zuna amitaya fapa kani a kaming omzia chu thu ro ti na ani kan ram chen omloka asuria ho an oma an khopui chu ni nevi ani khoro pui tak mai ani a an khwa chu mel ma te an lu thelo na turin kul sang deuh mai hian an hung chuak vek boka an kul hung na chu acha khopa a hung na chip zola chuan sakor to lai lir pathum hi atlarin an kal thei hia lanti tin kulchi pa chuan ral ve na tur buk te tam tak an siama chunga chuan sipai ho chu an ram rondova ti bai tum anom nge omlo ti vengin nileng zan khwa in anom reng chim voi khat chu karin lo deuh mai hian pathianin zuna ninevi kholian le ro pui taka son vakalla mi te hna an swal an sim lo chuan ka shem don ti va shil ro miron ti thut maya asuria ho hi kan mel ma an ni a an swal an sima pathianin angai dam ai chuan na takin shemse ka ti zoka chu wangin pathianin min tirna a chuan ka kal du lova puang tura min ti po chu pon chwa katum heklo ti chuan pathian chu Israel ram chung chawa oma karina wangin hlataka min ron biak phak le to lo na tur hmuna kalin pathian chu ka tlan bo san dai te ang ka tiril ruwa tlan bo turin ka in bo saya zopa long chol na a ka kala tarsis pan tur long ka muhlau boka kalman tur ka pe a longa chuan ka chuang ve ta a tarsis kholama tlan bo dai ka tumani longa ka chuang chu ti fu ka in ti hle maya long pindan chung ril bera ka luta kamu a kamu hil ta thwaya chumi nu re lo te a chuan tuifin ra ta chuan thlipui na takhi aron tle chia maya kan long chu na satakin anwaya tuifon te chuan aron vur hlup hlup maya long chu ake anga tuifin ra ta kan pil mayang ti a hla om hle mai long pu te hlau thong chuan long chu ti zan tumin long chunga bungrua te chu tuifin ra ta an pai thla chiama kan him thei hlau be sein longa chuang midang zong te po chu an pathian cheu awin na satakin an chung chai hloma chuti chung po in thlipui le tuifon chu abang thei si lo hetia ka chan puite an mang an e mem lai hian ke chuan thlipui atle ti po kalo shelowa long ho tu chuan enga tinge elo muthir reng ni thola I pathian aw vero ani chuan kan boral lo na min chan him mai the sin ti in lau mel takin min ron kai thowa longa chuang dang zong zong te chu an ron in ron khoma kan zinga hian thil ti swal kan omanga chu wang chuan thlipui hi atle ani nge yang tu swal wang nge ni ti zon nan chum I vor ti ang u an ti a ti chuan chum chu an vora an chum vor chu ka chunga atlata a keima wanga thlipui tuar kan ni ti an sia chuan min en chap maya enge ti swal nei le khoirama mi nge ni khoi ange kaldon ti in min zota hebrai mi ka ni a lalpa lele van siam tu van pathian chu ka hlawa amu phak lova tlan bo dai ka tumani ka ti a longa chuang zong zong te chu an ming phok ta hle maya keipo chu min hlau deuh hian ka sia a tuifin riat phone alo re theinan min pom kangula tuifin riat ta hian min thlak mai ro u keima wang ve ka ni e ka ti a tuifin riat ta min pai thlak mai chu an she hle a khomwala kan kirle theinan long chu kan kar ta vak vaka ma sela kan kar le thei ngang lova tuifin riat phone la chu anasa tul tul mai sia pathian an awa olalpa kan ti swal chuan min ngai da mangche an ti a min pom ka nga tuipuya chuan min the thlata a chu vele tuifin riat phone phul bulbul chu are tanghal duang maya tuipuya mi pai thlak vele min lo dol turin pathian chuan sanghalian pui mai hi longbula chuan ron tira tuipui ka thlen rual chuan min dol ngal maya sangha ko chung pik tak le shom taka chuan ni thum le zan thum lai ka oma sangha ko chung mun she om taka ka om lai chuan pathian he na ngai dam dilin ka chong chaya pathianin min lo ngai thla a sangha chu khomwala min luak chwa tir le ta a pathian chuan thola
Ninevi khoro pui taka chuan vakalla ka thu va soi to ro miti a Ninevi khwa a chuan ka kalta a pathianin soi tura min ti chu ka soita a in swalin sim lo chuan tuna changa ni somlia Ninevi khwa hi ti chiat vek ani don ka ti a an swal thu han puan chwa chu Ninevi khwa mi te chuan an hua anga min soi sani kang ti ka hlau hle maya hlau chung chungin nileng chuan ka soi zela Ninevi khwa mi te chuan ka thu soi an sha chuan anin shildar zela ni khat leka a khopum pui chuan an she chuak ta vek maya he mi hi pathian tir ani nge yang an ti a an nun dan dik lo awangin anin chira pathian he na ngai dam dilin an chong chaya mi zong zong in sai puan sinin pathian he na thupa an choya anlal berbo chu alal thu thleng atang chuan a thowa alal puan ro pui tak chu a hlip thla a sa I puan sinin vaivuta achua aswal awangin pathian he na ngai dam adila lelber chuan thupe ka chuang hala mishing te rante bong rualte beram rualte chuan engma an ein an in tur ani lova sai puan sin sela pathian he na ngai dam dil ro se ti chuan pathian in min shem lovanga kan thilo pha ma na ti in pathian chuan Ninevi khwa a mi te swal simle ngai dam dil chu alo sha a akhongaya angai dam le ta a shem atum chu a thul le ta a pathian in Ninevi khwa a shem tak lo awang chuan ka thin arima thi dilin ka chung chai ta ringot maya Ninevi kho chunga po chuan kom du lova khwa atang chuan ka chuaka khopui chak lampanga chuan bukte ka sa a Ninevi khwa chu engtin nge aw mangti ka thlir ta renga tu khat chu ka buk ti hlim turin achunga chuan pathianin azam tir lui maya a hlim chu anuam hle mai ma se pathian chuan zan kha thil thu a chu chu pangang a kher chha tir le vek maya atu ka chuan alo vai le ta hnup maya ni alo chuaka thilum alo tlia ni sadeu mai chuan min ron ema kalu alo haya ni khashalovin katluta der maya ka han har le chuan ka thin rim le ta em maya pathian he na chuan thi ka dil le tangot maya mani ma ka sel em awangin kan mel ma Ninevi khwa mi te chu pathianin nasatakin shemse ka ti hle maya ma se pathian chuan khovela mi zong zong hi inang vekin amangai sia keima angthavin kan mel ma te po alo mangaya an boral aphal lova miswal ten an swal an sima alam an hoi chuan angai dam du em sia